Uchairman Kalome. The PM is later party outlet. Outsider Ninain Kaluding Suaka. When I legislature Azong Song Station Om Zong Song Katsuan Wandum Ne Atana Wuniman Vectorani Kantia Wandum Ne Kanong Suak Ani Mizoram State Kanin Nuahian Kakiaswal Otsuan Sitting MLA Ani Laya Chatuan Ram in Kansan Himi Som Kani Toa Sung Katsu Pulaldenga Puze Tham Huama Pu HK Chakma Pusanaka Pu Aichinga Pusong Tin Thanga Pu Bilal Seng Liana Pu H Lalning Liana Pu Andrew H Hang Liana Ato Beratan Pu Lalrintluanga Sailo Ani Hisom na ani a Kakeswal Mai Theya Kan Kuai Tu Dom Tak Tak Kan San Toa Vuina Hian Kan Debater Tra Assembly in Zoramin Kan San Le Ani India Ram Parliament Session Te State Frank Session Te TV Kan Khetrina Anin Tibuain Sa Theya Ema Sung Zing Atsuan Kan Kuai Tu Masa Kan House Leader Masa Te Kan Speaker Mino Kuai To Tu Ten Tradition Khatak Mai Minut Sia Mizoram Legislative Assembly India Rama Assembly Haber Moiber Homber Ni Kriya Yapui Ani Di Sunga Thu Fei Kibar Ne Tekan Hanin Tin Wai China On Lamatra Lo Thiet Chuan Anin Holen To Mayo Mange Ti Thei Tu Te Hian Kanom China Amaro Chu House Sunga Kanung Sang Le On Lama Kanung Sang Gi Adang Toya MLA Te Hian In U Nau Na Eternity Khatak Kan Ya Etranga Kan Ro Chun Ania India Rama Assembly Session Nung Chang Moi Ber Kan Ni Na Hi Vuina Hianin Kan Sun Zom Zel Turani Ti Kan Tin Lunga Lang Thar Seng Kan Wa Ipoin Ka MLA Puite Kanau Te Hi Nakina Chuan Ruang Lain Kil Pui Tu Te Kan Ni Ti Hi Kanin Nial Van Lai Poin Iteng Ngil Ngai Long Tin Kalau Fui Ve Trin Vuina Hian Chu Chu Takin Kan Tong Me Kani Rintluanga Hi Kanau Ani Min Pu Ngai Lo Fa Udu Tin Min Ko Trina Kan Nu Po Hi Usai Tina Ko Trina Vuina Hian Ake Enom Lo Wan Kan Nu Hi Local Thei Lo Wa Rintluanga Ka Tha Liam Thei Lo Thu Su Apoi Ka Ti Mange Atian MLA Ani Hinwa Po Ka Pu Ngai Bik Lo Wa Rintluang Ka Ti Po Lo Se La Kan MLA Dang Te Po Hian Hi Nau Min Ti Trina Sang Ka Zakua Sung Kwa Le Pa Thuma Khan Bil Khir Giala Ka Zuk Dinga Atir Atanga Top Sangin Campaign Chairman Ania Zan Khat Po Kan Riak Thrang Lo Ti Thei Ani Kan Hin Zui Tluan Suak Zaka Party Dang Zong Sangin Min Bek Rona An Bom Ten Khara Tin Ram Loi Lama Del Ho Kanen Te An Drang Opa Kan unit Te Min Triat Saka Kan Sil Te Min Su Saka Kan unit Roi Tu Te Dana Dai Ona Te Ko Suaka
kan trolo tur khua tenin siam saka chutin chungchuan kan unau hian kan ton luya pisto kan han pailun tra hi chuani arin chuan bula hian ka thlam buang ania ka tia ani point ni bula hi chuan lau ka nei lo hi ti ve bokha tiang chuan thi thei na kara vau na kara thì hoa min cái đó cần sửa đúng là thọพัน po hiền này rồi em lại po hiền anh ring thì mấy hiền cái gì à thì đó bắt chua xuân lệ bài dòng dòng po của ta đạo tất cả hiện po cần tu sẽ có mấy mà lọt chú để rồi nó cả là cần tiếng dấu talo ba akan result kan han puang chu paro room pa to ka ngai ani lain ami tu yasu asu maya annem ngai lo vak po ka se vi lo va chu tianga lo in sui to chu kan ni ei tu na ya se suna kan che vel te mi poi min khir chuan min hal takke motte po min ti mai the ni pon lam mi chuan kan di reng lo ba tianga in lai na ta in nai ta min do sa ta chung kwang point kan ni ani ten ka khia so lo chuan rim na awanga kan nam si pai lo hong te pamra kan ti te singa less later chun nin ka ria tun din mana chuan tunai hian an ni ho hian assembly ai o an nei ta mi alo ani chuwangin pamra te po hi anau te ho po hi an bai vai man khwa har lo dang ti karin puya kan se son nu nga khan pamra office building kha achia Kisuan in luat tu nei lovina noma theyang angin kan han kan pui liama chumi chungchanga te po chuan hausa khan sarkar chunga lom thu moi takin asoya kha atu soi nunu alo ni tareng meni hau chunga anau te angai sak zia le alom puizia moi takin ata langa hau chunga mai khan ani lova apon lama apon mai sana lom thu min ti mol ani chu kan se son nung ber kan herle le chuan a video te po mu thein aloma lunga tileng khop maya ni zana te po ka thira awun nung assembly chunga awun nung a mandan le atong kam nung ti lom thu soi nei na khara amoye min kafia ani vuina hian achung te kalsan ta te kan tor puya ato pui emene party te kan tor puya abial mi pui te kan tor pui bo ani achung kwa hian har sa na nei pot suang chen tha tam ta in nei ti ram ria ula in har sa na piang a in tan kan dinga kan in hong rin kan pul china iturin kan lo pianga in chen le turin kan in tonga sutian chuan top le tur ten kan nui china amai ro churing tu te ro chu in tong le turin kan in chen ani vana kan in tok leang lalpa samuan na kan du saka seru ome